ole clear tu te chibai le vekule voin hi april ni som ni pariat kumsan hi som ni panga tho chan ni ania ton tuma hian tunlaya pakistan le india in kara thil theng sang te kan tarlang le donanga inchu baka karliam ta india rama thil theng ni za thak deu mai pakhat kan tarlang don bok ane video masalama kan tarlan to angin india chuan hetianga pakistan nena boina anne nu rei vaklova Indus Water Treaty chungchanga pakistan tuya sector thupuanga hetia apon nu rei vaklova inrin ni liam ta khan tui khua chu asale ta ka wangin pakistan lamen boina lian ta kan to ka khokheng an tok dona monti lain tha lain tui lian rap thak ta kan tuar hane chuti lain zirtop ni liam ta april ni som ni panga kumsan ni som ni panga khan india lampo anje cheve dewa india lampo anje cheve dewa pakistan lamen an nuisat khop maya achan chu india jet fighter pakhadin madhya pradesh sunga thlo lain hir hlom lian tak mai phur lai chu a thopal thut maya he hianin madhya pradesh a in pakhat chu ati chevet ane vani thla takin he thir hlom lian tak mai hi puak thei thil ani lo hlau ti indian air force chuan an tar langa ama ero chu pichore town madhya pradesh a chena in pakhat ero adeng chene le thunga nimasela vani thla takin mi tu ma liam tur le thi anom lo hlau ti police te chuan an tar lang ane mi tam hutu te chuan an soidanin he thir hlom lian tak hian zirtop ni liam ta chomma da som pakhat vel khan manot sagara inchu adeng ti han soya ti chuan he thila thlen nu rei vaklova tol chung thunei tu te le police te chu amuna kal ngalin he in hi endik nan nei ngala sarkar lam indian air force chuan he chiat na thleng hi compensation anti saktur thuan tarlanga engkim chu angai tu sak vector thu an soi ane he in hi gwalior tanga kilometer za som thum panga vel la a auma he thir hlom lian tak khian he chena in hi aden meu chuan a ring nganga niang abul vel mi te chuan a thom ring tak chu an hriat thu an soi ane soita kan khan he thir hlom hian mi tu ma adeng hlum lova ina an omlai ni ma sela vane thlak takin an chung ko hi chokalaman omlai ani hlau maya he thir hlom lian tak khian an mutna lampang an bedroom chu deng chia ani he thil theng hi pakistan lam chuan an nuizat khop maya india in an hmel ma te be an tumna lama an ma ni anin bom zok ti in an tar langa thil za thak tak ani ti in an soi zui bok ani ole kha kha ma ni loka indian fighter jet in hir hlom lian tak madhya pradesh sa thlo chungchang kan tarlan thei chu ani ole tuna chuan thil pakhat bengwar thlak deuh mai kan tarlang vele donanga mani loka jammu and kashmir a tol thana rap thlak tak a thlen nu rei vaklova india in Indus Water Treaty chungchanga pakistan ne na anin remna thuthlung an suspend thu an soi nu rei vaklova pakistan lam chuan an airspace tampang chu indian thona reng tholu an phaldo lo thu chu an siama pakistan airspace a indian thlona te an tholu lo wang hian india chuanin sumle pai tam tak a hlo don ta ni in alanga an chu dan chuan thlatinin indian thlona te pakistan airspace a an tholu wang hian dollar makta doi zanga india in alalu zia thina ama ero chu tuna pakistan in hetianga an airspace an kharta ka wang hian india chuan thlatinin dollar makta doi zanga achan don ta ti na hani chu achan chu ramdang klopo turin pakistan airspace hi india chuan amang tangkai hlea ramdang te po olsam tak takin tiang hian an thlok zum thei ani nimasela tuna chuan akong athui don to a engkim mai chu a hau tak dona thlona tui an man tam to dona wangin mi puite pon thlona tiketa man sang zok an choi nge ngai to don ni in alang ani khovel ram sang te tilti theina le midang te an thunun na pakhat chu nuclear ral thuam hi ania chu india le pakistan pon an nei ve a hi kongdam takin inwaunan tuna hian an mang chhomek ni na lang pahalgama terrorist be na athen nu khan pakistani minister hanif abbasi chuan
India chu avau zui nga la nuclear missile za som thumin India chu atin reng thu asoi ani hetiang hian Pakistan chuan kong sang in India chu avau chho mek zela ral thum sang po tu na hian Pakistan rama hian ramdang atang te pon an la lu to a abikin China hian Pakistan hi a support MMA kong engkima an mamo sang te tu na hian ape chho mek ni na lang nimasela heti mek lai kara hian India hi ading het MMA khovel pum support na dong tin soita ila kan soisul om love ram sang te chuan theito pin tu na hian India chu support na tilangin ram chen khat phei chuan ral thum te po an pe chho meka abikin Israel le US phei chuan India hi an support he zuala kong engkima ral thum po lo ni ta se tu na hian India tan hian theito pan chu mek zel ani chuwangin tuna Pakistani minister Hanif Abbasian nuclear missile manga India vauna hi India tan chuan engwak ani lem lova achan chu India nge po hian nuclear ral thuam kan nei wangin kan tan a hlom vak big lo ni ti kha kan hria ta tha ome mani loka Jammu and Kashmir Pahalgama terrorist te beina wanga mitam takin nunna anchan nu khan rindan pakhat mi chen khatin an nei chu elai hmuna hian khualzin te an kalngam to lo wang te hi ani nimasela rin lo deuh mai in tuna hian khualzin tam tak mai chuan Pahalgam hi an to le mek to a achan chu helai hmuna hian thil engkim mai chu an discount chho mek wang ani abikin hotel phei chuan discount an pensa a tin chu baka tol chung mi chen khat phei chuan cho ei tur te po a thonin an sem hial ani engte hi ni wangin tuna hian khualzin tam tak chu helai hmuna hian tuna hian phone khom le meka an hlau vak lo ni in alang ta ber mai achan chu Indian sipai te tuna hian helai hmuna hian anin thuam cha to a Pakistan tan chuan be vak ngai na anom lo wang ani chuwangin helai hmuna hian khualzin tam tak tuna hian an phone khom le to thu news report sang in an tar langa amai ro chu dor then khat ero tun thleng hian an la khar thunga nimasela khualzin tam tak te chuan tuna hian chol mang torin Pahalgam hi an pan le mek to a an tam le hle to ni in news chuan an tar lang ani report tharlam bera chuan Jammu and Kashmir a hian Indian sipai te chuan terrorist in pali an ti chian bel le to a pathum hi sopiana niin pakhathi Kupwara ani Kupwara in pakhat an ti chia thi an LET commander in ani security forces chuan tundin hmuna terrorist in hi pakwalai mai an ti cheto a April ni som hi panhi tang to khan tuna hian man la chomek zela terrorist tam tak hi nuai chimi vek tumin thei topin man la chomek zel ani Narendra Modi Indian Prime Minister in alo soi to angin heng terrorist te hi ngai daman ni don nova an phu tok shemna an mu ngei tur thu le phu ba an lak ngei tur thu alo soi to a tuna hian atakin man la chomek zelani ti kha kan sia ta chome ole khang te kha tun tin huna Pakistan le India in be na sang kan tar lan thei chu ania til dang report dang om ni chuan video danga kan tar lang le donia